here tu te chibai vek le tun tum kan video chuan computer lam kai nai kan sai chho ve thung to do na channel la subscribe lo te khan min lo subscribe saka min lo like sak zel turin kan som tak meu chu ni tuna video karon siam chan tak hi chu thingtlang hun hla zo ka tele computer zirna hun ram chang nei lo tele zirna mai tur sum nei lo te tan khanin tangkai thei do na ka hriat awangin tuna hian kan non siam ve don ta ni poimo zual tura kan ngai te atangin kan thu chho tananga video sang sang kan laron upload chho zel do na chung te kan lo mu do ni chuan channel te kha min lo subscribe saka notification bell kha lo onin ola lo danga chuan video kan upload tharapiang khanin lo mu zong zong to don ani tuna kan zir tura chuanin computer kan man lar tak te zinga mi Microsoft Word man dan kan soi don ani Microsoft Word hi chisang tepo om ve mar tuna kan man tura hi Microsoft Word 2007 ani dona tuna me hi ani ta Microsoft Word 2010 te khatiang khan na chho ve zela maro chu hemi hi kan man thiam chuanin khatiang te po kan mang thiam vek zel don ani masaberin Microsoft Word chuanin kan han lut chin phot mai anga tuna kan man tur hi kan computer khanin kan install ngai ta ti kha lo sia ila Microsoft Word khan ti hian kan han lut ta tiang hian lo lang ta ta hianin masaber kan hriat tur chu thu kan chut to na wangin kan thu chuta kha eng paper print out tur nge ti kha kan hriat phot ngai ta ni chumi tur chuan hemi computer chunga tang khanin kan paper print du size kha kan select ngai don ta chumi kan select don chuan helai page layout ti hian kan click don ani ta hian kan click ta ti hianin select tur sang sang khalo ta tuna kan select ma sak ber tur chu size kha ni wangin helai size han kan lan lu tanga atlang pui thu in legal size le A4 size hi thu chut nan chon kan mang do tlang puya mara chu chidang dang te poi mang man te chu kan mang ve zau zau thawa mara chu A4 size le legal hi kan man tlang pui ani paper chuan A4 size le legal size kha chu mani khan kan hre thei mai tura ngai tai la tuna hianin A4 size kan da thot mai nga ti hian A4 size khan kan click ta tiang hina lo ta ti chuanin orientation kan ti ta paper hoi zong kha eng ti zong nge kan thut chut tura kha se kan du ti kha kan hriat ma sak le ngai ta paper hlai zong khan phei zong nge se kan du tung zong nge se kan du ti kha kan hriat ngai ta chutiang tur chon hemi orientation hianin paper kha dan tur kha kan han da ve le ngai ta ni landscape kan da chinanga hei dan chu kan hrame nga ti zong hin phei ta ni ti chuanin hei hi paper lai awang zong kha ti hian dai ta ti chuan portrait ta kan han da du chuan portrait ta kan da le chinanga ti hian lo ta tung chho dei ta mai ni kateng kha orientation select dan chuan ni ta ti chuan paper margin kan thu chut bul in tan du anna atana kan du kha select na ta chumi chu he
achung lama chuanin tuna hetia ka vakri khian he align phei hemi ai chunga hianin tuna a dana hi chuanin a horap hian chu thei lo sum ta ni mar chu du le heti pon kan pot thei ta akatia a poiro chu rol a mo ve dewa mar chu ti thei dak thowa he chu tiang bokin he ti lam te poi he hemi ai helam pi hianin athu kan chutana kha awa thei lo sum ta ni ti chuanin khami kha ka role taka kan select du chon helai margins ti a hianin atai kan ang click anga he normal te narrow te lo ta atu chut button na hi helai sir de wa form lo second ti chon he sir de wa form ta te khanin ta khan kan select a he ti chon normal a hen ni chok te second ti chon normal a te khan he ti chong po in a chut button na kha atiang khanin a select thei vek ta ne ti chuanin a kalam then dana bok ta tuna me ka hi a kalam khata alo ta kalam pahnia then du ta ila ata hen kan han click a ta hian tu kalam ti hianin kan zo click ton ta ne emi zia chu bible a po alaya kan thu chu takha en phel tha zel ta khatiang a chi de khane ta je takan soi lokanga thianen thian thu kha kan chu phei ta ta thian kan chu phei ta ne te chuan alaya em kan then na hi hianin ang kara en line se kan do chon helai line te he ti lai kalam tian kan lo tanga more kalam han kan lo tanga ti chuan line between ti han ta an zo click na kan enter thar chang hai mun ni akhanen phel ta ne mara chu tu na chun one kalam han kan ti phot mai anga ti khanen one kalam anan da ta khan lo ta ti chuan khalai ka chu kan soi zo thuak turangai taila poi mo lai chin no manga chu ti chuan kham kan ti zo to chuan homa hen kan valut pheyanga kan thu chut tura kha eng horop mangin nge kan chut tu ti kha kan select don chuan he laya ta hianin ta te hen kan han click anga ti khan select tu sang kha ti kan alo lang ta ne dole times new roman khatiang che khan kan tu chan te khan kan ti thei vek ta he poi kan du chuan kan la thlak thei ta ama hi kan thlak do ne chuan ti hian kan se su tanga left click khanen mouse kha kan left click nga kan met teng anga ti chuan ti ngan su phei don le ti chuan he ti black ti te kan du chuan he khatiang che te po he kha chu kan select thei vek ta kan du kha kan ti thei ta ne select thei ta ti chuanin a horop len zong kha kan du chuan kan siam sa thei ta siam sa lo po khanin kan chut sa po kha a horop size kan ti len du chuan kan select nga ta tang hian a size po kan du to kan he kan du chuanin kan ti ya kan ti te vek thei ta ne 12 hi kan man normal ani ta 12 hi normal ne maro chu he alien poi kan du chon aman thei thowa som pali te po hi pa ngai ve tok fiu thowa kha kha kai ma ni du thlan na da ta ila te chuanin kha a horop size alen zong han thlan na ani ta te chuan hi kan soi le lok nga hen je chu kan thu chut to kha a size kan ti len do chun number tel lo po khan tle man ti len do chang kha te khan alien zo ka hian kan click nga te khan kan te lian te ta te chuan a te zo ka hianin kan zo click chan ti kha a horop size kha te ve le sel ta ne te khan te chuanin kan thu kan chut reng chuanin helam veilam atangin in tran